Chibai ve kule in lodam chayam voin chu kanu Anthur chin ka sengve hauka ti han tuita ka siam ka tum dona tuna kan video a hian a siam dan sang sang koran te lang dona in lo lok pui nge ka be se ni Anthur hi thlai shisel takni in taksata na chocha heng vitamin A, vitamin C, calcium, iron le phosphorus omna te ni in vun le samchat nan te immune system ti chakna blood pressure sang lutuk ti niam nan te le thildang tam taka chatna nga hle ni in zirmi te chuan an soya antioxidant le vitamin C tamna ni wang hian vun en nan te dark spot re na le vun ti chak tu ate acha hle ni soya ni amai ro chu zir che na thuk takla om lo ma se rai tan le no te nu te tui pelai tan chuan ei lawemo e ma healthcare provider te ron put a him ni in an soya ke po hian kan siam hloi don na in ka ei lutuk don lem lawa ke ma hian ei tam thei don lo maila kan pa hian mo shim shim boka ani hian ke ai zong zong min e kep tor angai mayang o amma sabera chuan amu kala chuaka amulak chwa hi nuwa min rin ai tak chuan hun po ka mang rei lawani amu kala chwa vek nuwa fai takin kasil le a fai taka kasil nuwa atui hi inthli hul deuh turin thlangra hian kada hul le deuh phot don ani kaduanga hul that deuh nuwa chuan a then hi ni sa in phoro turin ka kalsan don ani ama sabera tan chuan Anthur jam hi kan siamang Anthur mu hi fai taka silin minute som thum chung kan chuang so bor don ani apul lo oma piang hi kan pai fai zelang minute som thum chung kan chuan nuwa chuan atui hi kan la sang don ani atui hi ge sa chuangin Anthur tak chum nan hian ka manga ti hian ka chok char char don ani akoi deuh nuwa chini ka thlaka chini hi du thum dana zirin le kan Anthur siam tam dana zira thlak mai tur ani a then khat chuan chini mai ba ka hian rim siam zwal turin thak thing herdip te an tel thin ani ole tuna chuan ka chaw char char nuwa gas ka off chi a chuan a min a tok le tok lo en nan chuan ti han ama hi kan khoyanga chuan tian kan tiang a hnang deuh thler to don ne he tian a hnang deuh thler ta a chuan chu lawa chuan heti han han chokila khal tla deuh tup to ni mo ti han he a fan deuh duar ang han om to a heti anga om nu hianin adu tok thei ti na ni he ai te po hianin he ai tui deuh te po han chen kha chuan tia amai ro chutle min kan ati khal deuh hlika chuan aron hei hi alasa asare huna hianin ala asare huna hian ala khal zwal dona he ai hian tui don me mani soita gang khan ti hana dai ta adai nuwa hianin aron khal le zwal ta ne ti hana khal thata ma du thu sa mang che chwa ka ne chini tam wang khan enai ta ni chuanin tam deuh pek kha chu ka phal che don lawani tuyam not to you there adai that nuwa glass jar akan da lu dona container phui tha po ada that thei thawani Anthur jam hi tui ma arim tui ba ka changthop ne nya nei mil zwale ma jam hau tak le man ro tau tak man ngai ni lo wang hian hlok thakin aman la kan ti hle ni apanhina tan chuan Anthur suit kan siam liang bela tui lein na sachat nuwa Anthur kan thlaka Anthur hi zorma wangin kan chum so sok don ani kan chum so sok nuwa tui thli chuakin kan Anthur hi kan da hul le photang atui hul that deuh nuwa chuan container ada lutin chini kan phul liang kan chin phuanga darker somvel kan che phut don ani darker somvel kan che nuwa chuan atui po ti han ron tling le ta atui hi thli hulin ni sa kan Anthur suit siam mi kan phau chuak to dona isa thadana zirin ni khat chunglek phau po atok viawa ro lutuk kha ngai lem lawa tle mala nom chap hian enwa min atui tok viau thin ani ti hian tun hi chumhalam kan phona ni a he avoid chakop mai ro ra pin hemi bi ki chuka phodona chuan
a ro huna ni thum vel tunanga ni sa chat chuan ni thum na vela ro thei do na ni le hi ka phona thangra hi ka mang du bok sia ka han ka son to me do na hi chu he ro chak khop me ya ni hi sa tang thabuka lo mom khop mai thangra hian kan an thur suit siam hi in chilo tok vel tur hian karima ti chuan hei hi kan pho chuak tren to do na ni ole tuna chuan ni thum lai kan pho hnuwa seng thei ta ti chuan hei ka duang takin a rowin a ram thata hetia han me po hianin hei a som vek thei to a du thu sa mangin a chuak theia hei phei chu du a hianin a rowa hei a han tle min la hnong deuh se ka du thu sam chu ni a amai ro chu ka du aina ro na in tui em thawa kan ei chinanga tui dang dai to pa hei dorvela until zor theite umte nen chuanin a tui dan chui nang che lo ma se te umang deuh khanin hei ka chung hi ti fresh a chuan a thluma thur deuh boka tui ket em a amai ro chu ei tok atan chuan hne om ve deuanga ka ro achang te han se rep rep a khana tha em a tui ro em ani lo siam ve chin ro tuin ti don lutuk pu no pangmai ni lo pui tling tan hlei hian ka hlei han ti ziom nan ti han a thalu tuka ti han kan se rep mai ne tuna ka phau hi chu fridge ka da lu don lawa mun hul le ro tha ka da don ani ole tuna chuan an thur thingpui kan siam dan tur chu sa me ma ti han tu ka kan chuang ta a chuan tuya hian kan thla ka nga tui sawa hian minute nga vel ka kan chuang so bor anga ti chuan a in thei mai dona ole hei an thur kan phoro khani in smart chopper mangin ka hair dipa chuan smart chopper kan nei lo ni poin kan rod thlekang te khanin a hair dip thei veka ti dip thei veka a dipol sam to ema chan chu ram that to wang khan ni sa kan phoram that to wang khan mo a dip du ema chuan som lu tu khan ka ti du lem lawa chan chu han se ve deu tur khom se ka tia som dewati te pukha thei vek thawa ti chuan ti hianin ka hair dip ta ka hair dip nuwa khan chi marcha le jino tlem ka tel ya chuan tui hi ka leile boka tui hi om deuh pum po hena tui le tuk thawa tui a shim po hi han hopila tui du emma mai ro chu tun tum bika chuanin atak hi kai du wang hianin tui lutuk a tui hi chu ka ti hnem lutuk lem lawa ti chuan kan an thur bol hi a chini nen po bol thei thawa amai ro chu chini ka man nem to wangin adanga ti hian a thakang zong ten kan siam ve china kan tem chinange o a thur tha vod me ma chuan a rim hi tui reuh boka thei thur ei chak ngoi tan phei chuan man hla tak tur ania a ang ka ti deuh chu khom ma bol nen han a in ang ka ti deuh boka a tui ni top mai lo siam ve chin ruin in sir lawang chini ne da bol po hen tui me mani ti chuan a thingpui zo ki kan in le chinanga an thur thingpui hi namdang hian an war me ma mizo hian in kan in na sawak lawa amai ro chu namdang hian an siam na sa a hri sela chuan a hma kan siam ho ka chu chini te kan tel na sada wang khanin hrisel tak kha chu ani to don lawa kan she thiam bekin karinga komu palam le enge vunlam nal du kha chan lo in vet chinula thatna tam takin hmu karinga keima nge po hianin kala in tamlu tuk lem lawa hei wang hian chu tiang lu tu ka keima experience atanga han fakna tur hi chu ka she lem lawa kala nei lem lawa amai ro chu nakina hei nute te kan nau nute te kan pezawanga kala in ve tak tak don ani voin churin lo takin he thil pek lian pui hi an ron deliver thuta makkan ti in kan bel chiang chu ama po kan lo dor to mutbu kan leina te khan nia khatia tha ka ti zia kan soilan nu khan van nei thak takin mitam takin an bungra te lo bel chiang in an bungro that zia le amana tlom zia te an lo she thar ve ni oma an bungra te zor chhona tan le mani sina tan te an lo le nuala ni ome ti chuan he thil min petu CNC collection te chuan an lom ve em wangin ti hian a thlon liawin thil pek min ron petut ti te kan shele ta kan lomin van nei kan in ti hle ni an mutbu min ron thon hola hi a tha in de nuam ma thlasik khowot ma chon pui po acha kom to zek hle ni ti chuan ka soilan to ang khan CNC collection de hianin scan han bel mutbu chikim tunlai ber ba ka thomno doormat towel thlengin an ni
hian an nei thachin hle a an ni hi Mizoram chuan second hand zuar hlun le lun ber te zinga mi ni in an ni hian kho sang sang an thon chuak thina Instagram lama hian CNC collection 55 ti page an nei ba ka hian WhatsApp group siamin an WhatsApp group a hian an bungrua te kim takin an post thina an bungrua le red te atlom zia she turin an WhatsApp group link kada hin lo join thewanga an group link hi comment section a le he video description a hian kada in lo join ve theu don nia CNC collection te chunga kan lom hle mai tichuan ka video in lo en awangin kan lom boka like comment le subscribe lama tan mi lo lak pui le theu turin kan nge na cheu in zawai ni man nuam mang tha mu tui ve ko le